ole tuna hian hei paragliding kan ti don hei hi he lampang hi sership ani a he lampang hi keitum le sership in car veilama peng ma sabera pen chho tur ani a tuna hian paragliding kan ti don ani mo pen hian enge mo andoni mo nga za du teo mai the ni mo yo ka GoPro mount na he tik vak lo mu a sam do mai the ni eng chuan te chuan hei khuwa thiang boka chok ma turin a thei chuan a nuam ngo danga chan chu boruak a nuam dona veilam pang helam pang he lang deuh mai theya ka accessories ka keng kimchi lo he ka keng sual deuh ro wa weng chu hemi just na hi ka lo thei hela chuan he ti hian kan clear don ani te chuan he khuta kan chum thadona chuan monga za du viau mai the ani zo thana kita om to lo tlang la min ti he kan tlang sau to khuta leide la kan tum dona bon viau mai the ni he mi tom tak an lo chuang ve nual to ke chu an hung pol ani mang chu he tem ve turin sership lam panin katlan chawa chuang takin hei paragliding na mun kapan le me kan hi kong hi helam pang hi a that diang vak khe ni chawa mar chu tlan theu mu tuk chu ni lawa tu hi lar tan chon tle ma film khote chu ngai ve tho mai ti ti kha kan sei tu ya off road pa ni mo paragliding main off road pa ni ti chuan mana khan hemi mun po motor nen ka fang ve to motor chon tlem chona zia two wheeler chon hei kan hmong hian off road ani deuh mai hei kong hi du thu sam vak lo chung te chu kan sei ya ka bike a rit sia tlupui me chi lo ani nom thei mai ka zo lo wang po ni lo in mo kan palien vak si lo chuan tlup theina chance khatama chaulam chu motorin min phur chho don ani mela nge bike pok re chung lo bike in phur na chi chu nin ka hre lo motor chu ni thei se thu sam viau hei kong hi off road ani deuh ro mai mo kan hmuang hian sầu phiếu mày anh thắng sầu trép to lao vóc to lâu mà rồi chú phải mình cái hết đây là một chuyện nó on lek zel thì chuan video cover te kan tu mong amo mà là anh đang lâu like khan anh siam make like te khan hey hoi tha pon 21 mana khan an hon ma lu phal lo an ti lai te khan kan lu to kan fang thuak to tu na chuan atak nge a chuang turin kan warm up ve a rap on view me ga dro kan am tur meng te lo ma patling ma nei la zoom in parking ta hian kan park anga ti chuan zo thana hi mem zo thana hi lo don ani hei ma na kalon na tho kan lon le do na he ta tang hian ka phei meng ya mong là du teo mai thế này
ya ta trong hian ku to an thlok thla dawn ani mela khonga mang a không phải dâu thằng tay khi mà oleh tuma hian hei zo thana thlok tla fut ni le cool हाँ You see, okay? Okay. Reverse. Zoom भी है Ready है bro? हाँ हल्का हल्का चलना है, ज़्यादा स्पीड से भी नहीं, ठीक है? ठीक है ठीक हाँ चल ओ Okay. चल ले ठीक है oleh tuna hian hei ठीक है thiam tak professional pilot in min phur meka tuna ha kan thiam mang tok le a theyang tokin min cover to na tuna hian hei kan huang hian an nuam khop mai chung te chu hei kan huang hian kan mu thei mai ome ti chuan hei ko hian ala meka ala thoin ka ria ka voi khat chuan na nia mong chu sa du teu teu khop mai hei khong em min thlen pui don ti te chu a hriat lo wa chu wang chuan hei tuna hian a ke trum kong chung zon vela kan tlan meka chung te chu ani ta a ti chuan nei kan an nuam khop mai chung te chu tuna kan mek chu ni ta ti chuan hey GoPro Hero 8 le Max nen kan cover meka anuam hop mai motor khu asu khale meka min phur turin hey kan huang hian adu ang tin min phur kual don ta ni tuna hian mo mong asa du khop mai ka ti to kha kan khoi khat chuan na te ni a chung te chu min du saka YouTube lama te kan upload dona wang hian thei topin min kual pui dona hei kan buang hian kan la kual vela ni helai bol vela hian ti chuan he lama te po kan dikua langa hian zo thanai lai bol vela kan kual le kwa hei bo ruwa ka fort tre pa chung te chu tuna kan tin hun ani ta ni baranga bailo hian ke chung kong chung vela chuan kan thlok vel ta ni chuan ei pilot thiam tak professional pilot in min phur meka chu wang chuan min du sak ani ka voi khat chuan na ania hei monga zadu khop mai lai vela hian hei thei to pin min kual pui do na
kan thâu du pa hian chung te chu kan sei tu ti chuan ei kan huang hian so ta pakhat dang ron thok le to na chu wang chuan a kan hian hun kan mang rei vak don lo wa ni nga vel chu kan mang to chu wang chuan emoni pal te po kha a hlawm ve lo wa kan hung hian an nuam khop ma he lai hian kan hian dang te pon a ron thau ve ve ka le le ta tang khuan motor in phur chhole do na chung te chu tuna kan bo ruak te ni ta ti chuan kan huang hian Mizoram hetiang paragliding na mun thatak le hetiang chuang theia zofa tek chim ve thei tura min siam hi kan van nei hle ram dang ina nei ve mai thei lo amun a zir te nga ya tiang hmuna te chuan kan oma wang hian ni chu kan van nei thlot ani ti te kha ka soi duwa ti chuan kan van nei pia lama hian hei kong duai khuan nan thok mu pa khu kan ma kal te chu an tum tep to lu hai du khop mai tu na hian kan huang hian kan kual re ya kini chu min du saka pai lo tin chuwang chuan kan ma kal te chu an chu thak to an tum tep to mai ya chuwang chuan mi tong tak ina an chan lo hi kan tuna hian ka dong bi ka ni wan nei khop mai ti chuan hei rui ka rui lek lek mai a rui alo ta om don ani hi ka ti ta tianga thok vot mai chu chuwang chuan an nuam hiau mai a mo chuwang chuan rui te po lo om do na Are you enjoy, bro? yes कितना साल हुआ है ये मेरे को 7 साल 7 साल अब कहाँ से स्टार्ट हुआ है सर पीरपिली ओके कौन सा स्टेट में पड़ता है वो हिमाचल हिमाचल उधर में कैसा है जगह वो यहाँ से ऊंचा है या वर्ल्ड का सेकंड हाईएस्ट पैराग्लाइडिंग पॉइंट और एशियाज नंबर 1 है ये तो काफी छोटा है उसके हाँ आगे। छोटा होगा पर आपके लिए ट्राई कर रहा है मैं लंबा फ्लाई करने का अभी तक तो हम लैंडिंग भी पहुंच जाते हैं rui ka rui lek lek mai a rui alo la om don ani hi ka ti ta tianga thok vot mai chu han hei helai vela chuan kanin spin kual thavela chuwang chuan an nuam hiau mai a mo chuwang chuan rui te po lo om do na Are you enjoy, bro? yes Okay. कितना साल हुआ है ये मेरे को 7 साल 7 साल कहाँ से स्टार्ट हुआ है सर पीरपिली कौन सा स्टेट में पड़ता है वो हिमाचल हिमाचल उधर में कैसा है जगह वो यहाँ से ऊंचा है या वर्ल्ड का सेकंड हाईएस्ट पैराग्लाइडिंग पॉइंट और एशियाज नंबर 1 है ये तो काफी छोटा है उसके हाँ आगे। छोटा होगा हाँ तो बहुत इंजॉय किया देखो मैं भी कमेंट में बहुत बोल चुका है मतलब तभी तो मैंने जोथन को बोला ना हाँ, मतलब हाँ। थोड़ी देर विंड बन जाएगा हाँ, ना, फिर हाँ, लंबा हाँ। फ्लाई हो सकता है हम्म। सुबह तो सीधा ही आना पड़ेगा ठीक है
ये शेरशिप से पैराग्लाइडिंग करके नीचे में जा रहा है और सब्जी को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहता हूँ। बहुत ऐसा घुमा के दिखाया है ऊपर में। ऐसा दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छा सुंदर जगह है। व्यू बहुत सुंदर देखने के लिए मिलता है मिजोरम में ना। बहुत ये लैंडस्केप किया बहुत ऊपर से और भी अच्छा लगता है। अभी आप स्टंट्स करेगा? हाँ स्टंट्स उधर में, इधर में कैसा मैं करेगा, आप इंजॉय करेगा। ठीक है, क्या ठीक है, डरना हाँ। नहीं है, कोई हाँ, दिक्कत हाँ, नहीं है। ओके ठीक है। यही तो मेन चीज है। Ole tuna hian hei chidang deuh te min ti dawna chuwang chuan a thiamang tawk ten a thil technique thiam hrang te kha min enjoy pui dawna chuwang chuan tuna kan hmu mek te chu ni ta a chuan hei hmui hi ro du khop maya tuna kan spin dawna chuwang chuan hei kan hmuang hian kan enjoy vel ta ni mong chu za du khop mai ti te kha ka soi du a ti chuan हो गया सर। इंजॉय करो। नहीं स्टॉप ब्रो, स्टॉप। ओले तूना हियान है कनिन स्पिन मेका ơi dấu thần tha video thấy tóc kinh lâu có vara chu wang chuan gan trum trep to chon khi lai kan ma hian pakhat thi an la trum lo boka chung te chu an noi za thak rol in kan hu mek te chu ni ta ma ro chu a hlauhawm du khop mai he kan kual le do na chu wang chuan an duam dang dai về re cú lại quan dấu thần à tên ăn lâu mà ओके ब्रो, लैंडिंग के टाइम में पैर chi chu ni lo ti hi ka soi du wa lo thana to na hai video me lo cover me poka wa ha kan trum do na chuan kan trum na chu lang bok don ta ni chung te chu kan sei dua ti chuan he thian
Kehi. Anu om khop mày. Cá rủi thế rồi à? It's like rice high.